voina kan move in how tur chu brave storm ti kumsang ni som pasaren ti chhuak kha ni sang ni som nga kumania khovel pum chu alien ten an bet vek towa ma se mi then khat te chuan beidong lovin an la beilet vesel thung mi pakhat ko chi chu alien ho la ka tangin alo tlan chemeka amel ma te hena tang chuan information poimo tak avar chuak lo ni ma se tlan bo thei ma chuan missile hian ron kapin abul loka ron puaka ma se van ei thak takin ko chi chu an alo hlawa chu huna tang chuan a put bo ta ni chuti lai chuan a train te chuan anom zel dan tu kan lo ngai tu fe meka ko che unau nu chuan a thil ti theina danglam tak mangin ko che a om nai ti lo kha theya kong khar chu va hon sak vatin alien ho technology tangkai tak chon nei theita ni ma set mel ma te technology mangpo chuan alien te chon ne mai thei to don lowa mi hring tam zo kan thi to wang ani an chance nei chun chu hun kal toilet le a alien stand an ron be ma a lo in rin lok ani alien technology mang chuan hun kal toilet le na portal an honga ko chia chu na train te chu mang thain aunau te nen portal a chun an lut ta ni kumsang ni som pathum kumalo lang le a scientist pakhat kenichiko chuan a thesi salo boi pui meka ma serai lo te a in chunga portal ron in hong chu muin makti takin alo thlira boruak atanga a hriat ngai lo mi pathum ranom thut chu makati hle thilom zelo zot ngala ko chia chuan scientist chu scan vat turin aunau pa ko zo chu hil ve thunga alien ani lo ti chuan khetani an him tin hret nu chuan malam huna tanga lo kalani thuan khila indona lo chuak mai turatan scientist chu ral thuam simpui turinan mamo thuan khilbok kumnga liam le nu chuan professional boxer pakhat kenaron langa master championship lam khel ain poisa hlona na underground boxing arena atel chu thlangzoka insul thiam takania wangin ama alien fezo ka beya master ron beina chu al sam takalo bumin ahnuwa ne khatleka ne klutani master hlolak nga lai chuan midang bele phot athlang ta zoka ko che po chuan mi pui ka tangin alo thlir ve reng bok kena chuan a insul puile tu chu fa pan hnaya a pen en chuan insul thei mel po pulo hle rang takin avat nek zut-zota masena ti mela putmi alo wang chuan makati hlea asul pui pa chu ron nui du lek chawani ko che chuan alien ani nge lo ring hala chu pa chuan ron nek let ve tranin kena chu thlok let lopa mi pui ho chuan thil thleng chu makti takalo thlirin khongoina telmi loin kena chu soisak chun zom ta ni chupa chun leya pai thluin amaya nek zut-zota kena thian pa chu man motaka ron kalin chupa chuna takina ron vua maktak main an hmel ma pa chu ropotalo ni renga kena thian pa chu than sui ngal bok chu chuan kena chu ti thinrim hlea robot chu na taka ron hlap zut-zotin alu chu hlap thlona a that theita ni chu thil thleng maktakan hmu nu chuan mi pui ho chu hlawin an tlan dara ma se mi pathum danglam tak tak te chun la ding reng thung ko zo chuan chung ho chu lo en fein alien an ni tian khachuaka chu mi te chuan boxer chu man motaka fa panin ka hlum tumina chala laser nan tina ma se vanai thlak takin ko che chu hun taka ron cheveya an mel ma chu silai chuan ron ka phlum ta ni kena po chu tal chuk vatin chu hmuna tang chuan tlan bo tuma ma se alien pakhat chuan alo la zui vesel atnu loka tlana tur nei lovin alien chuan adang peta anina diktaka muang changa ron in thlak danglamin kena chu tha nge atumani ma se chu alien chu ko zo chuan karin na takina ron suthuta damala du chuan motora ron lut vat turin kena chu khil ngal bok an pani chuan chumna tang chuan an tlan chengala ko zo chuan thilom dan khil fein kena chu khamine thi tur kha lo nia ma se thil thleng tur chu an ro man angin an thlak danglam theita ni ma sen hriat loin an motor chuan zui ro to lo neya chu ka pa chuan thil thlen dan lo chin chein a data chu alien maktak hewa pe chonga chu thil chu alien species chikhat kielgi santi thin niin an plena ho tu pa beralo ni chu alien chuan sipai tam tak khovel be tu lo check khol teu towa mi hring te that chimit tu robot lian takalo siam bok chu ti lai chuan ko zo te chuan an biruk na hmun an lo thleng ve chia building chunga chuan lut vatin
anu nau chuan hmalam hunami an ni thu ken a chuan khila thatum tu te ho chu alien an ni thu te khilin an planeti boy thei don wanga thatum an ni thu ten khila ma second a chuan an thu soi chu oi lo hle haru kai chuan a thilpek danglam tak chu mangtang kain ken angai tu na chu ama khena hroi lut theya chu hmuna chuan mi hring te chu an lo thimang trap to ni alien ho robot siam an ti chen vat lo chuan chu chuan hmalam hun tu ani thu ken a chu khil bok alien ta robot lian tak chu black baron tin an vua chu thil chuan ral thuam hlawom tak khovel thak danglam vek thei pa ya age siam chu alien te chuan hip thei ma se mi hring pangai nan hip ve thung chuan relo te ya an thingal don ani nula chuan ken a chu laboratory a hruai le in ta chuan team ho chuan ko che alien design ruk chu mang khan robot an lo siam ve meka aminga red baron an vua thung robot chu kum thum hnuwa alien ten beina turani thu khilin kena chu tuna tanga in zir tan nga langai thu an khila in sola thieme ma wang chuan robot khalto tan chuan an du alo ni masen in biak laklo lai chuan an alarm maron ri thuta alien te chuan an tompu kan ron muchuak to alo ni alien robot chuan red baron chu leinoya om tia ron khachuak ngala laser maktak mang chuan ti chet tumin leilam chu kap zui ngal bok ko chia chuan lo dan tumin aral thuma in bel fata an tlan chu theina scientist chuan red baron chu ti nun lo tum ve mek bok ko chia chu pon lama han chuak vein alien ho chu kap ngala masen cyborg chuan rang taka ron be ve ngalin ko chia chu na hne lo hle a thei to pin lo be let ve ma se aral thum in bel chu cyborg ne tu chuan a chak tok thlat lo na takin ko chia chu pet leng lopa mong changa silai ron la chuakin ko chia chu kap zui ngal bok chuti lai chuan scientist chuan robot lian tak chu lo tinung thei towa midang ho chu chunga lut vat tura khilin ama chu robot kap chuk turin pon lama omangai thunga ti chuna thrin te chun him thei don ani relo te ya injung chu kan in hong tranin midang ho chu robot chunga an lo om vek towa kena chu control na tura chuan thuin avoi khatna tan khol chu khal chin ta ni red baron chu mong changa kangin inchunga tang chuna thlok chuaka ko chian alo mu chuan robot lam chu fa pan ve ngalin a thlo chu mai na vain ham tang ve man hrama wa sang taka thlok kangin an bo zuya robot device awang chuan an mel material dara tang pon an bo ngal mak bok tim ho chu gam hnoi pakhata lo tumin thingkara robot chuan da tha kena chuan in zir tan dan tura bang bo hle vanei thlak takin scientist khana ma ai robot chunga chuan alo siam hlawa chu chuan robot khaldan tura zir tir don ani maktak main computer chuan thlakal ma sapot turina khila a himna nat lo wang chuan training nana that mai baka melma ho nan ron zong mu thei don lo ani anu loka tim ho chuan thil ngor an thrida wangin an tlan chuk vata red baron thlalam pana thlok chho mek chuan mutani chuti lai chuan alien cyborg chuan tombu ka lo hole towa an scientist pokha thatlo nan man na lo ni chuai pola thalo zok chu alien te chuan future ami blueprint khan lo la robot chuan be sei ma dai nan zo fel thei pha don ani black baron chu asam takin an siam zo theya bihring te chu rang theng bera be ngal an tum bok masen khret lowin ken a chuan tha cholpo cholman lowin an robot khaldan chu lo zir ve mek bok relo ta hnuwa Tokyo mi puite chuan thil mak takan hmutana lui atang thir hlom lian tak pahnih hi ron lor chuakin chu thil mak tak chu niu san puang dara ko chole unau te chuan alien in an ron be tran don ti kha thiamin future chu danglam non le tian hria ko chia chu black baron be tu chuan in buat saitani vanei thak takin aunau pa chuan su thar ama aya por chak jok tu alo siam sak theya chuti lai chuan ken apo chuan Tokyo thil than dan chu lo khra ve chia an le leva tangai tin kha thiam ta ni anu loka black baron chuan khopui chu ti chatrana khomola chuan ron chuakin a thil mo pianga ti chia
sipai lampoin jet fighter ron tir ve ngalin missile tam takin an ron kapa masem zian nei lo hle robot ve thung chuan laserin olsam takin a kap tla mi thung Black Baron chuan a rocket booster tinungin vana thlok kanga khopui lai tak lampan phei selin akonga thilom chu ati chhe mi bok vanei thlak takin koja chu bul hnai building a aral thum tharnen chuan a ron thleng phei ve towa sang taka zuang kangin robot chunga chuan a zuang kaya atam theyang ber robot chu ti chiat atumani Black Baron po chuan man tumina ron bei ve ngala koja chu alo in chel tang thei kham master robot chuan building a ben chila leila ma tlatani master robot lian takina tha ma che chuan Black Baron chu missile tam tak hian an ron kap leya mi hring ta chan him turin Red Baron chu ron thleng to lo ni kena chuan a missile dang chuan alien robot chu ka chun zom leya chumi nu chuan in sual turin in ring hal bok chuti lai chuan ko chia le alien cyborg chuan lo in bei ve meka masa tun tuma chuan ko chia chuan chu thataka nei to thung an pan hi chuan an thei top chuin an in sual tana ko chia chu a chan thazo ka tang toin a mel ma pa chu na takin a hnek lopa alien chuan thlan tu dang nei lovin aral thuamala chuaka ko chia lama chuna kap ngal zot zot bok masa ko chia chuan lo bum thein a mel ma pa kut chu watan saka na taka thlole tin a silai chuna kap chun zom ngala alien cyborg chu that thei ta ni chuti lai chuan robot lian tak pan hi te chuan lo lain bei ve meka an robot po chu hing loi bok ma sekena in sual thiam na wang chuan Red Baron chuan aron bei na chu lo bum zela na takina hnek ve reng bok ma se thil ron in thlak dang lamin alien robot chuan a sil ta ron tinunga Red Baron bei na chu lo dang let vek bok kena chuan a missile in a han kap leya ma se robot chu kap na zo to lowin a mel ma pa chuan na takina ron hnek chun zom hala kena bei na zong chuan om sian nei thei to lo AI na lo mu chuan alien robot power nei na chu abul hnaya generator atangin ani thu kena chu khila asil ti top tu chuan generator chuan ti chi tangai don ani vanei thlak takin harukai chu apor danglam takmang chuan in teleport chuak thei hlawa ko chia chu bula hroi vein an mel mate tombu ga chuan in teleport puita ni an pan hi chuan man motaka in thren hrangin ko chia chu laboratory lian tak alien ti har mai thei tam taka nomna avathlenga alien ho chuan kon keu thei main aral thuam chu la chuak vata alien tui ho chu kapin thil phung na taka in siama avai chuan ati cha thei ta ni chuti lai chuan harukai chuan alien la om taka va muwa mase maktak main nula chuan mong changin a chemala chuaka sakhata alien chu sa thlum ta ni a hnuloka alien tamzokin an hual te kha chuaka an silai chuan an ron kap zui ngal bok mase harukai chuan an beina te chu ne so takin a lo dang theya alien ho chu va be chun zom ngalin olsam takin ava that ta vek ani ko chia po chuan alien generator chu lo va mu theya man motaka kap chiain Black Baron shield po join off zui ngala chu vele kena chuan a missile chuna lo kap le vata an melma robot chuna satakina kap chetani masati chiat vek ma chuan alien robot khaltu chuan thian pa scientist khani tiawa muwa alien ho chuan an sala an lo siam to alo ni an thian pa ti na ta du lo wang chuan kena chuan a be chun zom du to lowa melma robot lan chelai chu thlir liam ta ni chuti lai chuan ko chia chuan a thlok tho tu ber alien chu lo wa muin tha tumina be ngala mase chu alien chu alem mai ti kha chukin om je chu alien ho tu pa ber chu an be sa lo om lo ti na ni om na tu chen kha thiam lo hleya vanei thlak takin an boina chin felnan harukai chuan an thian pa scientist kha wa mulola ko zo chuan alien robot khaltu kha an thian pa scientist ani lo ti kha thiam ta ni a hnuloka Black Baron chuin siam danglamin
khovel ti chit vek tumina in bot saya chuti lai chuan ko jo chuan alien robot khaltu chuan thian pa ni lo thu kena chu lo khil ve mek bok bumina lo om rang te khe chu chuan kena chuan red baron chuti nungin an mel malam pan chuan a thlok phei ngala kena chu alien robot ma chuan vatumin apuar pai zong zong chu la khoma alien robot lama chuan avaka phei ta ni chu chuan alien robot chu ti chana sa hleya relo te apuk dar ta ni anu loka kena chuan a thian te ho chu hlim takin ron chuk thei te zuk mua scientist chuan a thil ti ro pui taka wang chuan lompui na lo hlan bok masen be sei lo tak mai in alien ho tu pa chu engtin emo lo dam chuk theya ko je chuan khovel an ron be chan chu lo zot ngal bok mase alien chuan mi hring te chu rei lo te a an mani len mani an in ti chiat vek tur thu le mani khovel po ngai tu lo tu tha chu thil suala ni lo thu lo khila athu se khriat nu chuan ko je chuan alien chu thatin mi hring tam halam hun tur chu mi hring te ngai tu tur ani thu a soya an thian ho chuan red baron chunga chuan lonin nitla turan thlir hawa a movie chu top ta ni